Kum 2011 September thla a ni a, Korea ram chu an hunpui pakhat Chuseok hmang turin an inbuatsaih mup mup a. Chuseok hi thlai thar kut te pawh ti tai la sual tam lo mai thei. He hun pawimawh tak hi South Korea mai ni lo, North Korea lam pawhin ngai pawimawh hle a. He kut hi ni thum chhung an hmang thin. He kut hmang tur hian ram pahnih sawrkhar thuneitute pawhin ni thum chhung chawlh an puang thin a. Sawrkhar leh private company thawkte pawhin he kut denchhen hian a pawimawh dana zirin ni thum chawlh an neih bakah chawlh dang pawn lak belh thei bawk. A tlangpuiin he kut hi chhungkaw kima hman hram an duh thin a. Khaw danga hnathawka awmte pawh an khaw lamah an haw vang vang thin a, a nuam leh hlim thei ang bera chhungkua hman ngei an duh thin. He kut hmang tur hian tlangval fel deuh pakhat pawhin buatsaih ve nasa hle a, mahse kum danga hman thin dan pangaia hman erawh a tum lo thung. A tum dan chuan ni thum chawlh an neih bakah chawlh lak bela amah chauha Philippines-a kal turin a inbuatsaih thung a. A tum ang ngei chuan amah chauhin Philippines-ah hian a kal ta ngei a. Hun engemaw chenna hman hnuah an rama haw leh mai turin a inbuatsaih bawk a. Mahse tum angin thil a kal tluang ta lo a, chin hriat loin a bo zui ta vang vang zawk a ni. He tlangval hi a hming chu Hong Siek Dong a ni a, kum 30 mi chauh a ni nghe nghe. Tlangval fel tak, harh vang tak, mahni hna rinawm tak leh thian ngaina tak niin buaina leh harsatna siam ngai hauh lo mihring a ni nghe nghe bawk a. A nu pawhin a fate zingah chuan a thlamuanpui ber te pawh kan ti thei awm e. Hetiang taka tlangval fel, buaina leh harsatna siamtu ni aia a tlanchhiat chhantu ni thin hi a nu pawhin a zin tur hi a ngaihtuah lutuk hran lo a, ni rei lo te hnua lo haw leh mai tura a ngai ve mai bawk a. A zin chhuah ni tur a lo thlen pawhin hlim takin a chhungte nen inthlahin dam taka lo haw leh thuai turin duhsak nan inhlan mawlh mawlh hlawm a. Tichuan Hongdonga chu a tum ram panin a chhuak ta a. Tluang takin a thleng a, a vawikhat zinna a ni bawk a, Hongdonga pawhin nuam a ti ngei mai. Ni thum zet a cham hnu chuan Hongdonga hian Korea rama a nu chu phone in a bia a, a nu pawhin phur takin a lo chhang bawk a. Mahse an hlimna chuan rei a daih ta lo hle mai. Hongdonga hian inthlahrung takin a nu bulah a thil tawn mek buaithlak tak chu hrilh ta a. Hongdonga sawi dan chuan a zinna ramah hian hmeichhe pakhat a lo mutpui a, He hmeichhia mutpui hi kum tling lo a lo ni kher bawk si a. A chhungte thinrim chuan nungdama Philippines a chhuahsan duh nih chuan a rang thei ang bera Korean pawisa million 10 pe turin an phut ta tlat a ni awm e. A nu hnenah chuan, Ka nu, ka chunga thil thleng hi pawi ka ti tak zet a, hriam ka ti hle mai. Mahse nungdama ka rawn haw leh theihna tur a nih si chuan pawisa chu rang thei ang berin rawn thawn ta che, a ti. A fapa duat lai ngawih ngawih in chutia ram danga harsatna lian tak a tawk chu a nu pawhin a hrethiam hle mai a. An pa nen inrawn in an fapa him taka rawn haw leh theihna tur chuan ngaihtuah nghal ta chuk chuk a. An fapa in pawisa thawn tur zat a rawn sawi chu a rang thei ang berin an thawn ta a. Hetian pawisa phut zat an pek takah chuan an fapa pawh ni rei lo te hnuah an ram a rawn haw leh mai turah an ngai a. Ngaihṭha takin an fapa chu an lo nghak a. Mahse haw hun tura sawiah chuan a rawn haw ta hauh lo. A nu ngaihṭha lo chuan a fapa chu mobile phone ah biak tumin a han call a, a mobile phone lah a lo in switch off hmak bawk si. Hawngdawng a nu a mang ang ta hle mai. Engtia hmalak nge ṭha ber ang tiin an chhungkua an inrawn khawm a. A rang thei ang bera police hnena report chu ṭhain an hre ta a. Police hnenah chuan report pawh theh lutin an fapa chu mi bo zawn ngai a nih thu an thlen a. Mahse police te erawhin an lo ngaihthu tak pui lutuk mang der si lo. Police hotute chuan, In fapa hi ngaihtuah suh u, tlangval a ni a, chawlh hmangin a zin bawk a, casino velah pawisa khelin a la tui hle a ni ang, a rawn haw ve leh mai ang, an ti sam et bawk si. An beisei loh dan lutuka police ten an lo chhan tak si ah chuan Hawngdawnga chhungte chun mang ang zual hle a, pawisa khel a la cham bang ang ngawta police ten an ngai kha thil ni thei hul hual niin an hre bawk si lo. An fapa chu chutia pawisa khel a sum khawh ral mai mai chi niin an hre thei ngang lo a ni. Tichuan Korean pawisa 10 million an fapa in thawn tura rawn ngen an thawn tak kha lak chhuah a ni tawh em tih finfiah tumin bank ah an kal ta a. Bank a hnathawktute chuan an sum thawn chu Philippines rama bank pakhat ATM atanga lak chhuah a nih thu sawiin a lak chhuah hun leh darkar lamin an hrilh ta a. Tichuan Hongdong-a chhungte chuan Philippines rama Korean Embassy chu an be pawp vat a, an pawisa thawn la chhuaktu chu chhuisak turin an ngen ta ngawt a. An pawisa thawn lo la chhuaktu chuan fapa ngei a ni em tih an hre duh tak zet a. Korean Embassy a thawk te pawhin an harsatna tawh chu hrethiam takin a rang thei ang berin hma an laksak ta a. Hun reilo te chhungin an pawisa thawn la chhuaktu chu cctv tawhin an hmu chhuak ta a. Mahse pawisa la chhuaktu hi a hmel a lang lo a, a hnung lam chiah a lan avangin an fapa ngei a ni em tih hriat a harsa viau mai a. Uluk taka an en chuan an fapa chu ni lo deuhin Hongdong a chhungte hian an hre bawk si. An fapa hian ram dang daih a harsatna leh buaina a tawh vangin Hongdong a chhungte tan pawh chak taka hmalak ngaihna a awm lo hle mai a. Hetiang chiah hian Korean detective te tan pawh chak taka hmalak a har ve tho mai. Hmalak a har em avang erawh chuan hma an la lo tawp tihna erawh a ni lo thung. An thei ang angin hma an la reng a, hmasawnna erawh a muang hle thung a. Hetiang tih nek nek chhung hian chin hriat loh a Hongdong a bona pawh kum thum lai a lo ni ta reng mai. Nungdaman fapa hmuh leh beiseina chu tlem an la nei. Beisei ngam lutuk tawh si lo a rilru hriawm taka an awm laiin nikhat chu Hongdong a chhungte hian Philippines ram atangin lehkha ip an dawng nawlh a. He lehkha ip thawntu hi tunge nih an hre thei lo a. Mahse Philippines-a lungin pakhat chhung atanga thawn a ni tih erawh an hre thei thung. He ip chhungah hian map pakhat kut ziak ngei mai chu lo awm a, he map ah hian an fapa Hongdong-a ruang an phumna hmun pawh chiang takin a lo inziak kalh bawk a. He lehkha hmuh rual hian Hongdong-a nu chu ni khawhra lovin a tlu hial a. Beiseina chhe te an la nei ve chhun pawh chu tham ral chiang ta hle mai. A nu chauh pawh a ni lo, a pa pawhin a tuar em em a, chutiang bawkin a farnu te pawhin an tuar tak zet. He lehkha ipa map hi investigator te chuan an bawh zui nghal a, Philippines rama police te nen thawk ho in chak takin hma an la tan ta a. Map a ruang phumna hmun ni awm taka inziak pawh an zawng hmu ta ngei a. He hmun hi Philippines rama thingtlang khaw pakhat a ni a, tichuan technology changkang tak hmangin an enkual a, in pakhat hnuaiah chuan mihring ruang ni awm tak chu an hmu thei ta a. Mihring ruang ni awm tak an hmuhna zawn chu an han lai a, an tisual lo chiang hle mai. Map a inziah dan ang chiahin ruang awmna pawh a lo dik ngei a. Mihring ruhro an laih chhuah hi kum thum kal ta a chin hriat lo a bo ta vang vang. Hawngdawnga ruhro ngei a ni tih finfiah a ni ta bawk. Hawngdawnga hi an phum laiin a kut an phuar sak a, a hmai an tuam sak bawk a, a bawk khup zawngin an lo phum tih a ruhro an hai chhuah atang hian a hriat theih a. A kut an lo phuar ngei a, a hmai an khuh sakna pawh lo la awm ngei bawk. He tlangval, kum 30 mi chauh, Hongdong hi engvanga hetia mi rama tha phum bo a nih ngawtna chhan hi kan luhchilh tan dawn ang. Hetia ruhro an hmuh chhuah takah chuan investigator te chuan Hongdong a thi dan chuan chhui chiang tan ta a. An thil hmuh chhuah hmasa ber chu Hongdong-a khan Philippines-a zin hma lawk khan social media site pakhatah Philippines-a zin dawn thu leh amah chauh a zin tur a nih thu te a post a. Hei bakah hian khawi laiah nge thlenin tha, man tlawm bawk si kawh hmuh thei an awm leh awm loh te a zawt bawk a. Tin, a vawi khat zinna tur a nih avangin khawi hmunah nge chawina tur man tlawm si, tui bawk si awmna hmun te a zawt bawk a. A cham chhung hian khawi hmun te nge tlawh se an tih tih te a zawt tel ta bawk a. He a zawhna hi mi pakhat, a hnampui, Philippines rama cheng chuan a lo chhang a. Tluang takin lo kal la, ka lo nghak ang che. I rawn zin tumna ramah hian ka awm la rei tawh a, ka hre bel viau a nia, tiin Korean tawng ngei mai chuan a rawn chhang a. A beisei loh takin an hnampui ngeiin anmahni tawng ngei a lo chhang chu Hongdong-a pawh phur phah hle a, a thlen hma hauh a train a tlang nel nghal sawt awm e. Investigator ten an han chhui zui zel a, hetiang chhui lai mek hian Hongdong-a ang chiah Philippines a zin ve nupa tuak khat chuan investigator te hnenah hian Thu bengvar thlak tak an rawn puang ta hlauh mai. Anni nupa pawh hi Korea atanga Philippines a chawlh hmang tura zin ve tho an ni a. An zin hma khan Hongdong ang tho hian social media site pakhatah Hongdong a zawhna ang chiah khan lo zawt ve bawk a. An hnampui ngeiin a lo chhang ve leh chiah bawk a. Philippines an thlen hunah a lo buaipui vek tur thu te sawiin hlim takin a inthlah a. Tichuan Philippines an thlen hnu hian an zawhna lo chhangtu ngei chuan a lo dawng sawng a, hlim takin an thlenna tur hmunah te a dah a. A tuk khua lo var a, anni nupa pawh an thian thar nen hmun hrang hrang tlawiin an leng chhuak a. Tichuan an thian thar chhar hian a motor in a hruai zel a. Hetia hlim taka an len ho lai hian an thian thar chhar hian a thian dangte pawh len ve an duh avangin sawm a rawt ta a. Tichuan he mite nupa hian ngaihṭha takin a ṭha lawm an lo ti liam ve mai a. A ṭhiante sawm hnu hian hmun fianrial lam panin a ṭhian chhar thar hi an hruai ta a. Tichuan a ṭhiante nen chuan he mite nupa hin bei ta thut a. An pawisa neih zawng zawng ten chhuk sak a. Vanneihthlak takin he mite nupa hin tlan chhuak thei ta hlauh a. Tichuan an chanchin hi investigator ho hnenah an rawn hrilh ta a ni. He mite nupa in an chanchin investigator te hnena an report hnu lawk hian tlangval pakhat pawhin a chunga thil thleng duam lo tak chu investigator te hnenah a rawn report leh ta bawk a. Ani pawh hi Korea ram atanga Philippines a chawlh hmang a zin ve tho a ni a. Midang ang bawkin social media site pakhatah chuan a zin hmain Philippines ram chanchin te zawtin amah chauh a zin tur a nih thu te a sawi a. Tichuan a hnampui bawk chuan rawn chhangin kawng engkimah lo puih theih tur thu a lo hrilh a. Philippines ram a thlen chuan a thianpa, ama hnampui ngei, social media site pakhata zawhna lo chhansaktu ngei nen chuan an inhmu ta a. Zu ten in dun a, hlim takin an inkawm a. Zun inzawh hnu hian a thianpa chuan hmun fianrial lamah kalpui ta a. Hetah hian a thiante nen he tlangval Korea ram atanga rawn zin hi an bei ta thut a, a hnung an phuar sak a, a neih zawng zawng an chhuh sak a. Ani pawh hi vanneih thlak takin a tlan chhuak ve leh thei ta hlauh a ni. Thuk zawkin an chhui zel a. Hetianga mi an lo bum tawh zinga pakhat, a nunna an zuahsak tak pakhat chuan report a rawn theh lut ve leh ta a. A sawi dan chuan heng misualte hian Philippines rama a cham chhungin kawng engkim an lo pui theih tur thu te sawiin an lo buaipui ve ngei a. Mahse hma kan sawi tak ang bawk hian heng misualte hi a chung an che ve leh a, a neih zawng zawng an laksak a, an nunna erawh an zuahsak thung a. Tichuan an duh tawk an chet hnu chuan airport thlengin an va thlah a, an ṭinchhan dawnah theihai hemro, dried mango an tih bawm khat an pe a, hei hi i chhungte i hawn dawn nia an ti zui bawk a. Heta theihai hemro bawm an pek hi tawngkai zui dawn ta hle. Investigator te chuan he theihai hemro bawm hi rang takin an zawng hmu nghal a. Fingerprint a awm tak mialin tiin an han enfiah a, fingerprint pawh lo awm ngei e. He fingerprint an hmuh hi an rin loh takin Korea rama misual berte zinga pakhat pawi nasa tak lo khawih tawh thuin Korea thuneituten man tum an veh reng lai Choi tih an koh fingerprint a lo ni reng mai. An beisei loh deuha Choi-a fingerprint an hmu chu investigator te pawhin tifuh an inti hle a, tichuan hmathar lak dan tur an ruahman nghal ta char char a. Choi-a leh thawhpuite hi Korea rama an awm lai pawhin pawi nasa tak an lo khawih tawh thin a. Hei vang hian Korea thuneitute pawhin an luman an chhiar sang hle a. Hetia luman hial an lo neih takah chuan an rama an awm chhunzawm ngam ta lo a, Philippines ramah hian an tlan chhe ta a ni awm e. Philippines an tlan bo hnu hian pawi khawih dan chi dang hlawk bawk siin ngaihtuah chhuak leh ta a. Hawngdawng an lo bum dan ang hian mi tam tak lo bumin sum tam tak an lo chhuhsak tawh nghe nghe a ni. Choi leh hote hian Korea tangin Philippines a zin te an bitum deuh bik a, a chhan chun mahni hi Korean an ni a, Korean tawng an thiam bawk a, Korean tan rin an awlsam bik vang a ni awm e. Detective ten an chhui zel hnuah chuan Choi leh hote hian heng an mibum te hi an sum neih sa zawng zawng an chhuhsak hnuah an documents pawimawh zawng zawng an chhuhsak leh a, heng an documents pawimawh hrang hrang an chhuhsak hmang hian bank hrang hrangah an mahni hmingin loan tam thei ang ber an lo la bawk a. Heng zawng zawng an tih zawh hnu hian an chhungte an phone tir a, chhuan lam hrang hrang siam tirin an chhungte pawisa an inthawn tir leh bawk a. A hma kan sawi tak ang khan Hong Dong-a pawh hi a nu hnenah Korean pawisa million sawm lai thawn tur an tih kha. A thente phei chu puitling movie an siam luih tir a, an chhuah huna an thil tih dan an sawi chhuah vaih chuan an video siam sak chu khawvel hmua tlang zarh sakah te an vau bawk a. Heng bakah hian an sawi chhuah loh nan leh police hnena report loh nan vau dan chi hrang hrangin an vo bet bawk thin. Pawikhawihtutein boss ber Choi nen lam an hriat tak avangin investigator te chuan a rang thei ang ber man turin hma an la nghal ta char char a. Tichuan Philippines police te nen tangkawpin pawikhawih-tute a mal malin an man chho tan ta a. A tirah chuan Kim Gong leh Tongi an man phawt a, hemi hnu hian an hotupa ber dawttu Kim Jong an man ve leh a. Tichuan an hotupa ber Choi-a pawh Thailand an man ta bawk a. Heng misual rualte hian mi 60 lai an lo ru bo hman a, heng zinga panga chu an that bawk a. Tin an miruk bo te hnen atang hian Korean pawisa million 650 lai an lo chhuhsak hman bawk. Thubuai siam sak an ni a, court ah chuan an chung thu an rel a, an thubuai awrah hian thiam lo an chantir a. An hotupa ber Choi leh Kim Gon te chu dam chhunga lung intang turin an chung thun rel sak a. An zinga tel ve, an tirhkah deuh ber, Tungi chu kum 22 chhung lung in atang turin a chung thun rel sak ve leh bawk a. An hotupa ber pahnihna, Kim Jong erawh lung ina awm lai, a chung thun rel sak hma siin lung in chhungah ama nunna a lo la ta hlauh thung. Hong Dong a ruhro pawh an ram Korea ramah hawpui a ni ta ngei a. Mahse thil pawi ta deuh pakhat chu Hawngdawnga pa rilru na lutuk chu a fapa ruh ro ro thlen hma hian amah leh mah lo intihlum ve hman hi a ni awm e.